Vawiin December ni 27, 2022 khan Lawngtlai East bial chhung Bualpui NG-a PHC building sak lai chu a chhiat em avangin Young Lai Association leh khawtlang mipui pungkhawm ten an chhu chhia. Bualpui NG khawtlang hruaitute chuan PHC building sak mek hian an duh thu a sam loh thu contractor an lo hriat tir tawh thin a. Amaherawh chu YLA leh khawtlang mipuite ngenna ngai pawimawh lova a chhawrtu turte duh ang lo deuha an sak chhunzawm zel avangin YLA leh khawtlang hruaitute chuan chhutchhiat an rawt ta a ni. PHC building sak lai chhutchhiatna tlangah hian YLA member leh khawtlang hruaitute an kim hle a. YLA hruaitute leh khawtlang hruaitu kalkhawm chuan he building sak bakah building thenkhat an sak zawh tawh a chung far nasa lutuk te pawh siam that a nih loh chuan a tul anga chet chhunzawm an tum niin chhimthli chuan an tarlang a ni. Bualpui NG-a Primary Health Centre, PHC, an sak mekah hian Type B, C leh D te chu sak zawh tawh niin Type A building, Excel Consultancy Service ten an sak mek chu an hna a that tawk lo avangin a neitu khawtlang aiawh VC, YLA, Bualpui NG Sub-Headquarter leh Bualpui NG Branch YLA ten a hmunah Project Engineer hovin an lo en ho tawh thin a, tha taka thawk turin an lo ngen tawh thin. Amaherawh chu he an ngenna hi ngai pawimawh lova a that loh ang anga an sak chhunzawm zel si avangin Bualpui NG Joint YLA hmalakna in Type A RCC building sak mek chu chhut chhiat a ni ta a ni. PHC building estimate amount hi cheng nuai 253 niin 60 sak zawh tawh a ni a. A satu Excel Consultancy Service Mizoram hian kum 2022 February thla atangin hna an tan a ni. Vawiina Joint YLA hnatlang chuan hun lo kal zel turah pawh Bualpui NG khawtlang leh Sub Headquarter YLA huam chhung khawi hmunah pawh hna tha a awm a, tuna an thil tih hian rah tha a chhuah ngei an beisei thu an sawi a, chutih rualin sorkar tih hmingchhiat tum zawnga hmala an nih loh thu an sawi bawk a ni. Hmun kan inko khawm hman chu vawinia helai hmun kan inko khawm chuan kha kan han sawi lawk ang a, hei kan PHC building hi ih kan khawtlang hruaitu ten thahnem ngai takin ah kan sawrkar ah ngen nan lo siam a chutiang chuan Building thar min an sak sak a, a lawmawm khawp mai marawh chu an building sak tan tir atangin kan enpui zeuh zeuh a, an sak that loh lai te pawh kan sawi thin a, mahse min ngaihsak that loh min ngaih min ngaihthlak sak that duh lo a ni. Vawi ruk helai hian kan Wireless sub headquarter hruaitute nen te pawh kan lo kal a, sa tha turin kan ngen a, chutiang chung pawh chuan min sak that sak duh lo a ni. Helaia a building zawng zawng pawh hi a chung hi a far lo lai a awm lo hrim hrim, a chhung hi a far vek a ni. Tichuan min sak that sak turin kan ti a, kan tih hnu pawhin a chungah hianin an han ti luk lak a, eng nge cement tui an an lei a, chutiang mai mai chuan min tih that sak a, ih a tha tak tak dawn lo a ni. Tichuan hnan an tan leh a han en ila hei helai zawng zawng hi cement hi a thi nge an hman kan hre lo a, a phut vek a ni. Hetiang hian a ni a ban zawng zawng pawh hi a ni vek a, chutiang a nih chuan chutiang a nih vang chuanin ih contractor chungah hian kan lungawi lo hle a ni. Site contractor site engineering hnenah kan an hnathawh dan khan an sawi a. Ih uai leh neh sawh zawng ang deuh eng emaw nuih sawh zawng ang deuh ten min an chhang a status ah te an hmang a kan ngaihdan hi ni lo a ni lo khawp mai a chuvang chuan vawi nei hian kan inkoh khawm a helai hi ti tha turin ih ruahmanna kan siam a ni amaherawh chu chutia kan tih lai chuan hei kan chungah headquarter eh sub headquarter te headquarter eh central way leh te an awm a. An ni hianin vawiin leh nak tuk chiah min lo nghak ila, kan lo kal anga a tha lo lai zawng zawng chu keimahni hoin kan ti chhiang an ti a, ih nangmahni ringawt tih chhiat kha a fuh lo ang an ti a, chutiang chuan ih nichin lawkah pawh khan min rawn phone leh a, ah khatiang te kha nia marawh chu kan kal khawm tawh a, keimahni ho ngaihdan dan ni sela ih kan sawi ve lawk sela kan sawn lawk maw. Vawiin nia. Bualpui nula leh tlangval uaile te VC khawtlang neitute in hmai zah awm ka tia. Kan uaile hmalakna ropui tak khawtlang thatna tura an he building chungchanga tichhe mai tura ruahmanna in neih laiin. Kan siwele hruaitu ngenna te, Sub Headquarter hruaitua in rawn thlenna te kha a ngenna kan han nei a vawiin nia. A contractor ho te kha kan han phone kual a, naktuk hian bualpui kan rawn lut nge nge ang. Ni 24 zingah kan inhmukhawm ang a, chutichuan in lungawi lohna lai zawng zawng te chu tihthat kan tum ang an tia. Chu chu khawngaih takin Awm a bualpui uai le nula leh tlangval leh khawtlang neitute pawh khan min hriat thiam kan duh a. Chuvang chuan vawiinni ah hian chuan tlawm ngaiin thu lo hram ila kan si uai le te an rawn chho dawn a. Chumi rual chuanin anmahni contract neitute nen an hmuh lai ngeiin tih chhiat ngai hi chu kan ti chhe dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni e. An mahni khan nizanah contractor kha kan bia a, naktuk hian an rawn thleng dawn a, naktukah hian chuan sub headquarter hma lakna chuan kan inhmukhawm thei dawn lo va, ni 29 ah kan inhmukhawm ang, chu chu kan promise chu an tia. Chu tin ngenna min an nei nih chu. Chuvang chu ni ni i kan thil tihnak dingah hinin mipi kan chuak khawm la lawmawm ka ti tak tak le. Khawtlang aiawh i rilru kan kennak hna, khawtlang hrang i thil tha kan duhnak hna zawn hna ka van hmuh tikah hin nungak tlangval cung zongah kaa lawm le. Kan khawtlang neitu bualpi kan VC lak zongah cuka zawn zongah cunin na kan hngaithiam piak i Anmah mithmuh lio ngei i tong ding khan an um lio i thil kan ti tlan hna khan in a ṭha la ti kha ngennak kan in van neihnak hna cu si. Ani le kha kha enge kan si wele hruaitu ten min lo ngak ram rawn tia enge member a lo man maw le tuk kha a fuh ber angem. Palai ka. Vawiin ni 27 December 2022 ah hian PHC type A building sak chhunzawm mek a chu eh a tha tawk lo nia kan hriat avang te an cement proportion te cement hman te tha tawk lo a an hriat avangin eh joint wile leh sub headquarter te VC tena eh chawl lai lawk tura kan tih te a chawl lai lawk duh loin hna an lo thuk chhunzawm a hna hi a tha tawk lo a he kan hriat avangin eh joint wile hnatlang ko ania vawinia hian hei tiang hian wile member ten sub headquarters wile leh central wile te sorkar lam ngenna te chu awm tho mahse member ten tha lo a an hriat avangin tun hian a chhut chhiat hna an thawt mek a ah hei hi a pawi hle a ni hemi bakah hian sub headquarter area hnuaia contract work hrim hrim chu thawk tha lo nia an hriat hrim hrim chu eh tiang hianin ah kan duh lohna rotling a ni lo a tha lo tia kan hriatna chu eh kan chhu chhe zel dawn a kan ti chhe zel dawn a ni hei tunah hian umm ah hnatlang an thawk mek a ni umm hei. E laiah pawhin hei rawra an hmang lo hrim hrim a lung no lung no hlir an lo hmang a nih chu hei kan hmuh ang hian cement a awm lo hrim hrim rawra pawh a awm lo balu pawh a awm lo veinia hian khawtlang khawtlang hruaitu VC N_G_O leh party hruaitu te pawh an awm kim a ih tin sub headquarter ruai leh O_B te kan awm kim bawk a hei a zah thlak khawp mai. Mahni Mizoram Mizoram chhunga contract work mahni Mizo ngeiin a an thawh a nia hei zahthlak tak a ni zahthlak vet vet tak a ni tunah hian ih a chhut chhiat hna tlang an thawk mek a umm. Vawihnia join uaile hnatlang thawk tura lo chhuak khawm te nia hei an tam khawp mai a sub headquarter a kan advisor te pawh an tel a hei ahh P H C building R C C a sak mek type A chhunzawmna tur hi hei a that loh avangin vawihnia hian ah join uaile hnatlang kan ko a mi heti zawng hi an chhuak a hei an hmuh ang hian bim an chhun a hi a tha lo hle a kan hmuh ang hian khu khu lai te phei khu chu kar khat pawh a ni tawh lo kar hnih hnu a nia balu leh rawra pakhat mah a awm lo a hei vawiinah hian ih chhut chhiat turin hnatlang kan ko a. Ah kan hmalak zel dan tur chu ah kan la rawn tar lang leh ang. Hei hi lungno hi dah chawp dah chawp a ni lo va a chhung a awm vek a ni hei kan hmuh ang hian ti hian lungno hi a awm phei vek hei lungno hi hmun dangah pawh saw lamah pawh sawn lungno a awm vek an vuak chhiat tawhna hrim hrim hi lungno a awm vek hei vawinia join way leh hnatlang a ni kan ram leh. Kan lai ram chhunga contract work tha lo ah chu Uaile hian a do zel dawn a hei vawihnia pawh Uaile Bualpui Inzi sub headquarters ah huam chhunga Bualpui Inzi branch ah thi area a P H C R C C building sak mek tha lo ania kan hriat kan complain chawl tura kan tih an chawlh duh loh eh chu chu tunah hian join uaile ten eh hnatlang ko in a tha lo nia kan hriat avangin hna tha awm theih nan a chhut chhiat hnatlang an thawk mek a ni. Hei tiang hian rod hi an dah a he lamah hian tlang tawh lo hianin hetah hian mihring kan hmuh theih turin an ti tlang a tin chuan hei ruahmanna siam lamah hian rawng hi a tlang tawh miah lo a ni tiang vel chuan tin ring rawt pawh hi a awm lo hrim hrim bawk a tiang hian ring rawt hi a awm lo reng reng a ni hei rawt hi tlang ringawt a hei tiang hian ring rawt hi an dah lo a ni. Hetiang a nih chuan cement proportion dik lo bawk nen inkar lo ah a chhe vek dawn i hriat reng mai. Hei uaile join uaile hnatlang a ni vawiinah hian cement a tel loh vangin hei a sawi vek thei a ni.